Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukin atana kan ngaihthlak ho leh tur chu danglam turin Pathian puihna i mamawh tih a ni dawn a ni. Korinthon hnih bungthum chang 18. Chutichuan keini hmai khuh lova awm zawng zawng hian Lalpa ropuina chu kan lantir a. Ropuina atanga ropui deuh deuh atan ama anpuia awm turin tih danglam kan ni. Chu chu Lalpa tih a ni a, ani chu thlarau a ni. Mihring theihna ringawt hi chuan lei rem hi rah theih a ni lova, Pathian chauhin i nunah danglamna a thlentir thei a ni. Hetiang hian han ngaihtuah chhin la, mi pakhatin hetiang hian dan siam ang se la, inhuatna awm suh se, chi inthliarna awm suh se, pawl bik duhsakna awm suh se tiin. Mahse eng dan mah hian pawl bik duhsakna chu hmangaihnaah a thlak danglam thei lo. Pathian chauhin chu chu a ti thei. A chhan chu chhungril danglamna a mamawh vang a ni. Pathian chauhin thinlung danglamna nghet hi a thlentir thei. Chutih rual chuan danglam i duh a nih chuan i danglam thei a ni tih i inhrilh thei a, i danglam ngei bawk ang. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim tel lo chuan awmze nei emaw deih rei turin a thleng thei lo. Bible-in Zakaria bungli chang rukah chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e tih kan hmu a. Sakei emaw, awle emaw a intidanglam thei lo ang chiahin Isua ang turin i intidanglam thei hek lo. Mihring theihna hi chu a tawk zo lo a ni. I hliam te, i chin dawk lak te, i rilru hrehawmna te, vawi leh khatah i dawn vek an ni bik lo va. Tikiang tur pawhin hun a duh tam. Dik tak chuan i hun pum hi a la dawn a ni. Muangchanga kalpui chi a ni a, nangma theihna hmanga i kal phei chuan Tha taka hlen chhuak turin dawhtheihna leh chhelna i nei thei lo vang. Mahse chanchin lawmawm tak awm chu Bible chuan Lalpa thlarau chu kan chungah hna thawkin amah kan ang zual zel ang tiin min tiam a. Dam chhung daih danglamna thlen tur chuan thlarau thianghlim thil tih theihna a tel ngei ngei a ngai a ni. Lalpa thlarau chu nangmahah a thawh chuan Pathianin a siam chhan che ang takin a ti danglam dawn che a, amah ang zual zel turin a siam thei bawk che a ni. Pathianin rilru puitling, thlarau lama chak, hlim leh Pathian mi hrisel nih tir a duh che a, chawp leh chilin chung zawng zawng chu a thleng mai lovang. Amaherawh chu. Thlarau Thianghlim duh dan erawh chuan i nunah a thleng ngei thung ang. Vawiin ni hian ngaithlatu zawng zawng te Thlarau Thianghlim hruaia awm theuh turin Thlarau Thianghlim zai ngaia awm dan Lalpan min zirtir theuh rawh se. Amen.